ole thlir tu te in zawa in chi bai le vek ule hei voina chuanin ka scooty thar nen te karon in lan ve a ka hna thok lai hlim in hmu a tun tum chu ka scooty thar nei hi karon tilang ve lok dawna midang pawhin an nei lawm in ti pawh ni maithei a ka tan chuan a hlu em em a mi te tan chuan engmah lo mai ani anga phone pakhat leina mai ang ani a hnuai khat te chu tihian aizawl mi kan han cha a hetia ka han tih lan duah na chan chu thil pakhat rawn sawi duh ka nei a voina tana kan thupui turah chuanin thufing te bungsawm pahnih changsawm hnih pathumah khanin thawrim na zawng zawng ah hian hlawkna awm a ka a sawi mai rawh chuan tlak ranna mai a thlen ani tih kan hmu ni chuwang chuanin kan thawk anga kan ei in bawk anga kan duh leh kan mamawh zawng te kan lei ve thin anga ti hi voinah hian ka thupui ani a ka rawn sawi ve leh ani chuwang chuanin voin nih pawh hian hei in ti thei pawh min ti maithei a in tih theih wang ani lo ani khawvelah hian pathianin mi hosa leh mi rethei te a hran paiin min siam hran lo a thawk paih a piang te chu mal sawmna a pe mai thin ni voinih hian ka channel lo ngei na tu leh lo thlir thin tu te zawng zawng bula ka sawi duh chu he thawrimna ni hnuaiah hian thawrimna zawng zawng ah hian mal sawmna a awm a hlawkna hi a awm ani tih hi ka rawn sawi ve duh a tihian ka han bel chiang ve a ka scooty te pawh enge kan ei ruk leh thil sum dik lo taka kan lei ani lo bawk a tiin ka rawn pho lang ve ani a ka rawn in tih theih na pawh ni le min lawmpui ve ka ringa hemi ka han leina chan tak pawh hi pot lian hi phur ka duh thin ni ka scooty kha ray zr yamaha kha ni a mani chu pot in chi sawm pahnih sawm panga lai mai kha ka lei a ka phur tur kha leng ta reng lo mai ni chu ma sengin ka lei lak lo to sia ka la chhuak lak lo to sia dawr tang khan phur tu mai kha ka hmu lo wang khan ke kar vak chungin ka phur ho ta hrama tiang khan ya ka ril ru khan scooty ka lei leh hunah chuan a hma zau pot lian leng lei to ngai ni hi ka ti a hei ti hianin pathianin hun rem chang te min siam saka scooty lei thar leina chance te min pe a kalawm em ani pathian chungah pawh min lawmpui ve ka ringa in hnenah ka rawn in tlang zarh ve ni chu maw pot lian leina scooty thar te kan lei ve a hei ti lai hian a hmai hianin phone te charge theih a bluetooth ang chi kha ni a access B6 an ti nge BS6 an ti nge kha kha ni a thil hi ka hrelo ve thei bawk sia maw a hma kar hi a zawa chu ka rawn sawi ve leh duah a chuwang chuanin khawvelah hianin pathian hian mi chi hrang hrang min siama a thawka a taima ti mai la ka taima ka va tih wang pawh ni lovin kan thawhna nana chuan pathian hian kan kutah leimal sawmna hi a awm thin ani ti hi mi tin te hian hriai ila ka duh a nge kut dawh ril ru hi pulawila thawkila kan ei kan in anga ti kut dawh ril ru phut ai chuan pe chhuak tu nih te hi a tha zawk ka ti a keimah chuan chuwang chuan mahni tawkah in to del hi ka tum hram thina pathianin hriselna tha min pek te hi a hlu em ani helai hian servicing awma kan in bulah hian fel em a an ti fai thin bo an ti fai tha thei em bawk a hei ti hian kan han in post ve vela ka scooty pawh thar lawm nan min han kah fai sak ve a an chungah pawh ka lawm em a theiriat kawng chung ton tirah khan ani a an uluk em ani lung lei tang pawh in an rawn pan wang thin nia local thin ro ka rawn fak sak ve zuai ni chu an fela an uluk bawk a kan duai na sa hian an uluk emaw kan duai rei hin khawih thina chuwang chuan lo pan ula in motor te lo fai em dawn ani chuan hei ti hian min han tih fai saka kan khalh chin ve dawn ani chuwang chuanin voinah hian scooty pot lian leina na ka scooty thar lei te ka lo hmuh ve chewa subscriber te voinah hian strawberry ka rawn thon chhuak leh pah dawn bawk chewa ka inti nalh lai te min hmu khat ve em a ka rawn inti nalh ve zuai a min lo hre thiam dawn ania chuan ka video te min lo en sak thin tu te zawng kar hla u nau mi te ho te voin leh hian thil tam tak sawi tu hin hnenah hian ka nei ve a pathian hian hosa sa in min siam lo ni chu masengin kan thawh a kan tumna nana chuan kawng hi min hon sak thin ni chu keimah ni hian kan zir phut anga ni a dawh thleng hi a pawimawh em a keimah ni en thu ringawtin chu ka duh ti lang chuan engmah hi neihna chance hi awm lo keimah ngei pawh mi hosa chhungkua atanga sawi lian ka ni lo a nu leh pa sarkar hnathawk lo in hlawh fachop thian chhungkua atanga sawi lian ka ni a voiniah hianin ka channel lo en tu te zingah pawh tiang chhungkua chu in awm mai thei ka chah duh cheuh chu tum chuan kawng awm tih hi keimah thupui ve hi ni a hlawh neih hi ka tum tup ani keimah hian maw
chuwang chuan hlo ka nenga ti in ka thei to pin school ka kal lai pu in school ka kala lekha te ka zir thina chang chuan in hlo fa chop lop a school kal chang te zirna run pan chang te ka nei thin boin ne hian karon in puang ani chuwang chuan in taimak na hi hlo thin na bul ani ti hi ka chiang em ni boin nia ka channel lo en thin tu te bula po hian karon soi du a heng thil thar ka nei te po hi ka tan chuan hlu em mi tan chuan engma lo ni ma se ka tan chuan hlu em a karon in khal kwal ve a chuan min lompui ka ring em bawk ani chuanin tun na hian strawberry kha karon pe chhuak tre to chewa hei ti hian enge in an ma ni hian hemi Suzuki hianin pek lu angaya kan photo stop khom engtin ti kha photo contest khom dona chuwang chuan kan han lakwal vel ni a thla te kan han la kan han post vela khang pa khan da rem ka te karon da vele nok ani a chuan min lo en saka kalom em ani chuanin hemi lam chu kan lo du to kanga tuna chuan strawberry kha ho tu te kha in oma karon karon thon chhuak to chu hemi video in hmu chuan a then chuan in lo dong to anga ala dong lo ho khan min lo bia ula in hming kha karon chhiar chhuak anga adong to ho te po kha dong to te mela min dor tu te in zawai chunga kalom em a henga po hian soi turi ka nga le em me a hemi hi ka propa pe lo lu tu ka zeb lo chuan fur lai khan ka che pe vok lo ni chu buai nen fur wa tui top nen ma sengin ka han ni khat kha hun ka han in pele zoka chuan ka han propa ngata dispo hi za ka le atlon khan ka le ya tlon ni khamo ka han khoi le ngata chuan ti hian ka han tho na kha chuan hral chhuah tur te kha lo om le a min dor tu kha pathian min pele a min dor ra khola tak atangten khozol atangten aizol atangten helung lei kho chung hun sang atangten min dor tu ka pathian min pele a kalom em ani min dor tu te zong chunga po han lom thu ka soya strawberry thatta ka nei kan tum hlamanga thei angin kan enkol dan te kan in share le anga mani in tau del hi alu a strawberry te hi zani zonga man hi tlem em meya hetia anron pek thin ang te hi a then chu alo troyamo chuwang chuan in pot so min nei chuan in fa te khop chu in thar thei ka ringa in enkol dan adik chuan chuwang chuan in min dor tu te kha har sat na in nei po in minon zot zel don nya po vi ara chunga kalom em a ani pe chuan e zon na man ka du ati hiala khang te phei kha chu nakina a pek te po in pek chho dan te po lo amanga han om le phut se ma sengin min dor nuala khata tangkha ti pun ve mei to po ka ringa nek na kuma chuan tam taka nei tur anga yang chunga po kaloma chuan amidang min dor tu te chunga po khan kalom em ani chuanin hei ti hian in tan ka han lakwal vela ka propa hi za vel ani ka ringa chu ka hral chhuak deuh vek don ang riawa ho tu te khan an la vek ani chuan ti hian min ron contact tu te kha masalama karon pedon chewa ho tho si min na ron contact lem lo te po khain oma ka video in la en fu lo ni mei theya chuwang chuan in vo in nia hianin hemi in lo hmu ni chuan ron contact ula ron thon chhuah cheu ka chak to le tu ka ni ti kha kalo soi tel boka hei ti hian anong sa thapin azung te hi chhuak fura report an mamo to em ani chuan tuna hianin vo in hi August September ni kwa ni September in phun chhuah chuan in report chuan November chuan kan ra thei to tura anga yang ti hian ke po in fur laia ka pre propa ho hi thasik chawa hian ka han report a pot thara le thar nen ka han da hi an nge em a an ra zung to me thin ni ka saron te ka han bi kwal le an ron chor no sep pa then chu par tum te han oma spotted page ron par don zik no tak ron chua saron bi par kan tumang bi ve zong khain no like don ne saron bi ve thin ho zong khan alim omani kal san hin har thina ka han let le hi pho ka tur hi ka let le ka va en le du ka ni yang khania ti hianin ho tu te kha ka han pek sak dona he video an mu hi chuan an dong fur to tura ngai la ka poi em thin wang hian video edit zoom te ka man thin lo mo ma sengin da ve tho hi ka du thin sia soi tur te ka lo nei ve do thin box si nen hian karon da ve de sham ani ti hian helaya jera in mu po ki parenga kumtluan min par sakani chumo thingpui fe pawar ka ti kha thingpui fe hi kha to kin ka va perenga changin ka hai chhuak ka thar te ka da le yang khan mo chuan
helai a hianin pangpar stand te kan siam thar ve le in hnuai lamah pawh a hlim awm em ani helai hmun hma pawh ka che ve zo ve thet to a ka pangpar dah na thar te kan siam ve lawp a chuan nun hi ti hlim ve a thil thar kawt kai han hmuh tur ang te hian kan han dah ve ni hi ti hian chuan in hlim kha karon chhiar chhuak dawna ala dong lo ho le a ho kha min lo hrilanga a dong tawh kha chu ke pon ka chin chhia vek chawa in chan lo ka hlawa then chuan anun in thlachung lutuka kan chang lo pal lumang ka ti tam lo mi ang te kha an ron ti a ma se in thlachung lo ula theng angin kan in thon chhuak zelang aw chuan helaiah hianin kalisa puvi ara ka thona ma digi pachuau hian sompanga hawa kala thon lawa chanchu I number ka hrilawa ron contact ngaina che ka hrilawa din puiral te po contact ngaina ka hrilawa Stacy dal lom kimi KC kai zo thang liani shiati fan ai azwali kolni tiang kha tual chung le tiang ho chu kalis lem lo chewa thon chhuangai oma ka rin ho kha kan lis chewa pani khat lek lek du por in thlachung lo ula ka thon thei ve ka ni chuan hei hi in ron huang hianin an lo nia hornbill ania hei hi voi khat ka video siama comment ma saberin an tong ang ti kha adong don ni ka thon dona ram hlun veng tharami aizolami ni a ani pon lo changanga adong to ang tun video hmu chuan chu ni kati ka soi to hi chu ti nge ka du thina hei po hi ka he ka video comment ma saber tu in alo dong don nga ka ti khan ya hornbill kha ka report tu khan mo divide and rule manga ka ti ani a chuwang chuanin ani po hornbill ka don tir ani chu chuan min lo view sak thin tu te min lo comment thin tu te ka ta nin tu em a ti kha kan sei non le anga hei ti hian jera po par reng mai ni chu mo chuan an par te moi em a chuan a dang te po kung dang te po hon par do na chuan hei lai hmuna ka da ho hi ala chuang ani a chuan chuang ti mai la a then chun la ron la lawa he ka ros vi nun te po ron chor nawa ka ros vi nun kha then po thile a hei ka hornbill dong tu po kha lo dong to nge nga thatakin alo enkol tur anga heng ho hi ka thon chha tur ani a pahnih lek lek te po kha ka thon thei vek ania o in thlachung reng su ti kha ka ron soi tel le bawk ani chuan hei ka plan te po an mawi tan to riau mai a hei albo ho te po an mawi ve tan riau mai a ti khan kan nei ang te kan enkol hnuma kan ti fai khan an mawi ani mai chuan hei zan ani a aizol sumo an thon dona chuan adong tu tur te po ina hei pima nei aizol veng lai te ani a number nen kan da a karon da tho ni hi puvi ara khozol phone number nen ka da thlapa packing lamero chu ka uluk vak man lawa boy chung chung hian karon pek ve zok zoka ase himdam takin indong tura ngai la ngil nei namte ramhlun veng thar saron ka vi non hornbill adonga magenta hi pathum lai mi pot han ka vit nung boka avan nei ti meng ka kar chwa sak lawa vai khan lo nei ro se min lo comment thin tu te min lo en thin tu te min subscribe pa min like saka min share sak tu te zong zong in zawai chunga lom thu ka soya chuan saron moi tak tak te ei tur ka thiam anga karon post te ka siam thin te min lo ngai thut sak thina in chunga kalom em a ka thiam ber wang te a heng heron da thin ka ni lo ti ka soi to a ka soi non le anga pakhat khan comment a khan thiam ber ang me mi ron tia ma sengin apoi lo khang comment te po kha adik vek thiam ber aka in ngai wang po ni lawa kan thiam thil te midang thiam lo te lo ni chuan antan tangkai na lo amang ti in karon da ve thina boy chung chungin video te po ena nuam thin lo min the thiama mi lo en sak sham tu te in katan in lu a in nia po hian in chunga lom thu ka soye bye bye le vek ule